mai ang a, hei dar sarih chanve kan tia ka inghak khawp hret a, dar sarih chanve ah kan tan thei tawh a. Zanah hian hun rei tak kan hmang dawn lo va, ih kei kan buang hian nuam an Simna hun kan hmang anga, kan duh tawk mai anga a tirah Pathian thu ka chhiar anga tichuan tawngtaina te kan hmang anga chuan Secretary lawmman semna hun te a rawn buatsaih anga tichuan lawmman te kan sem zo a, kan hun chu kan ti tawk mai dawn nia. A hmasa hi Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Hebra Gungli chang 12 atang hian Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, khandaih hriamtun eng ang ai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau ruah tawh ruh tawh leh thing phel hrang khawp hialin a chhun thei a, thinlunga ngaihtuah leh nunna te hi ngaihtuah leh tum te hi a hre nghal thei a ni. Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Hei kuminah ah Literature and Documentation Sub-Committee ten kum tir kan an committee khanin ruahmanna hrang hrang hmalakna tur hrang hrang te kan an chhawp chhuak a, amaherawhchu kei kan hriat angin kuminah hri te an leng a, Covid 19 in min ti buai em em a, chung avang chuan kan hmachhawp tam tak te kan ti hlawhtling thei lo va, ih. Kan hmachhawp zinga mi kumin chunga Bible chhiar chhuah erawh chu kan han kalpui a, kan branch ktp member 144 awm zingah mi paruk lai maiin kumin chungin Pathian thu Bible te an han chhiar chhuak thei te hi a lawmawm kan ti a, heng kan sub committee in a kan hma lak a te min lo ngaihhlut sak a, mah min lo lak sak te hi hmasain sub committee hming pawhin lawmthu kan sawi a ni. Khan Pathian thu kan chhiar tawh a, tawngtai hun kan hmang ang e, aw tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, i mi awmpuina leh kaihhruaina venna te kan dawng a. Lalpa, kan Pathian keini Saron Branch KTP hnuaia Literature and Documentation Sub-Committee te nangmah min veng a, min awmpui a. Kuminah te Lalpa hripui lian karah te hmalak a tur kan chhawp thenkhat te tihlawhtling theiin nangmah min siam a, min venna zawng zawngah te, min kaihhruaina zawng zawngah te kan lawm em em a, hmasain i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Tichuan chung kan hmachhawp zinga mi i thu Bible chhiar chhuah te kan han ti a, Lalpa kan branch atangin member mi paruk lai maiin an han chhiar chhuak thei te hi kan lawm em em a, Lalpa I hnenah lawmthu kan sawi a, heng a chhiar chhuak zawng zawng te Lalpa kan Pathian i hnenah kan rawn dil sak a, i thu an chhiar chhuah hmang te khan khawngaih takin an thinlungah nangmah hna chhawk hna thawk chhunzawm zel lam kan duh a, a nun lo kal leh zel turah pawh khang i thu an chhiar hmang khan Lalpa nangmah an lo hnaih zel theih turin leh Lalpa kan Pathian nangmah pawlna thar te an lo chan zel theih turin i thu an chhiar chhuah tak te pawh khawngaih takin an thinlungah chiangin duh ngaih sak la. An nung kawngka hruaitu lo ni se lam kan duh a, i malsawmna kan rawn dil sak nghal bawk e. Tichuan, zanah lawmman semna hun te kan han buatsaih a ni a, a bul min tan sak anga a tawp tana min hruai turin Isua hming kan dil e. Amen. Hrileng avangin enge inkhawm te kan nei thei lo va, chuti lai karin Literature Sub-Committee ten ruahmanna kan siam ang te Bible chhiar chhuah Lawmman semna hmasa ber kan nei thei a, a lawm em em a, tin member mi paruk lai member 144 atanga member paruk laiin kan han chhiar chhuak thei te a lawmawm kan ti em em a ni. Chumi lawmman kan sem hma hian kan committee member literature a kan committee member lo tel zawng zawng te kha han ding ila inhmelhriat te ni pahin committee member Sub committee lo bawk e. Kan lawm an semna hun kan nei a, kan convener hian min sem sak mek a. Hmain kan chhiar chhuak ang a, lawmpuina Pu David Rualzakhuma, Upa Si Chhawnzau a bawk. Kristian Thalai Pawl Saron Branch hnuaia Literature and Documentation Sub-Committee hmalakna kum 2020 chhunga Bible chhiar chhuah ti hlawhtlinga Bible i chhiar chhuak hi kan ngaihluin kan lawmpui tak meuh meuh che a, hlawmna tam tak i chhar ngei kan beisei. Pathianin malsawm zel che rawh se leh a ti a ni a, tin hetah hian kan Branch Secretary leh Leader te ten signature an sign a ni. Pu David Rualzakhuma. Nula zawng thupui kum ro hnung na group. Status tu Tlangval vanlalmuana. Upa si chhawn zau group. Nula Melody Malsawmdawngzuali Upa si chhawn zau group. Pu Samson Rosangzuala Upa si chhawn zau group a nia, ni hi a rawn kal ve lo a. Pu Albert Lalbiakmawia Upa Lalengmawia group nia. Tikhan Kan zai kan ding anga Lalpa tawngtai a tawngtai rualin kan hun kan ti tawp mai dawn nia. Kan pa.